Mission veng thlang ko shan Naupang Inkhawm ten pathian shruai na in kumin sang ni le som pako a hian kum som nga na golden jubilee kan lo thleng te hial maya pathian min kai shruai to na zong zong te ngai to chungin tu na hian tun hmalama changa kan ko shan din tira changa vo in ni thlenga min lo shruai to na te kan clear ho do na ni milem kan clear ba hianin kan pi le pu te kan nu le pa te engtin nge an lo inkhawm thin ti te le alo din dan te tlem zong lo soi langin Naupang Inkhawm hi mission veng thlang ko shana hian an lo nei ma khop maya abul chan tu kan sha theita chu pu h lel sang lo le doctor ct tluang te ania anni hianin adin kum tak hi an she chhuak zo to chia lova nima sela rambuai tir lam ani ti an la chian thu an soyani chumi ni chuan kaushan indan ma preaching station ani lai ani a chu chuk sang kha zakwa somruk pasari ani an ring ani chol ni chu nuwa Naupang an vak ro lai kha ka veya usang lura bula ka soya ani po chuan alo ve ve a ti chuan reverend si pa zona teina kan lenga kan soita a ani khan kaushan committee a thlena an lo rem ti a pu h si wanlal chhuanga kan soma bul kan chanta ani ati ani primary school a atir lama chuan an inkhawm china Naupang Inkhawm an ti hle maya nu le pa te an phur boka inti hlimna lamte po an buat sai china ni chutata na tholom an khonpo nu le pa in phur takin an lo pe china ni Dr. CT tlo ang chuanin chuti hun laia Naupang Inkhawm tai ma tak chin te chu mi pa ngai taka an chhuak veka mi sual takan om lo ti asoi china ni tun thlenga kan ko shan upa ni ta te po hi anom nge nge ani Naupang Inkhawm thu soi tur hianin rampuma shat lo ni chin kan venga changa mi chhuanom tak pani pusi ro khu male pi khol kungi ri an som china Naupang in ngai nom an ti thei hle a ani hian thon thu ngai nom tak tak te Naupang an shil china ni inti hlimna hun te an siama hlim takin heng hun lai hian an lo nui bok bok to china ni late an zira ne thei lo nun ka nei ti te pathian le kha ka ringe ti te simin ka lo ka le olal pa ti te chu heng hun laia an lo zir dai to hi ni a tun thlangin ko shana kan la sak chin nge nge hi Christian labu ami an zir na sa china achan chu chuti lai chuan tuna Naupang labu kan ti am te hi ala om ve lo owangin puitling sak ang kha an zir ve mai china chuti chung chuan hlim takin inkhawm turin an kal china ni hengan hazil chin te hi kan biak ina chau ni lawin kan veng chen om biak in shang a te an sa china chungai chuan thiaman ti ve the ani kum sang kha zakwa som kwale pali lo thlen chuan Mizoramin chanchin tha adon kumzana ani a hemi lomna atan hian Mizoram pung puya ko shang te ani buat sai mup mupa ro pui takin hemi kuma hian lomani a mission veng thlang ko shana po ro pui takin lomani a Naupang Inkhawm pual po in inti limna te buat sai ani a lim takin Naupang ten biak in kota anin fiam na shang an zir tir tu ten an buat sai ani ti chuan roi te che in him takin anin fiam ani mission veng thlang ko shan Naupang Inkhawm te hianin inti limna kan war he maya zirtir tu felle chatak tak kan nei china wangin Naupang ten inti limna hun nom tak tak an nei chin ni pathiani ya Inkhawm chau ni lawin engine ni le hun orem changa te Naupang inti limna hun buat sai chin ani a sports te nein lim takin anin fiam chin ani tin kumtinin engine ni rem changa te Naupang pual lang kem nei chin ani bokani food fest hi kumsang ni borvel changkhan nei chan ni in shia tani a Naupang ten ei tur ti shang an rem chan ang ken khomin chungte chu an zir tir tu ten an lo buat sai saka pathiani chnu Inkhawm ba na him takin an ei ho china hei hi kan veng in kan ti atang hian veng chen khat en ton ta te pon oma Naupang Inkhawm an ti chin ani Naupang Inkhawm hun nuam tak le poimo mai kan soim hai ho lo tur chu Christmas le kumthar roi che niya Naupang pual in fiam na om chin hi ani a roi che ma in Naupang ten inti hlimna hun nuam tak an lo mang china nilengin inti hlimna hun mangin lom man thatak tak te handong chin ni heng kan inti hlimna te hi LPS lama te po achhuak fo chin nge a veng tam takin telve an chaka nom hmel an ti thei hle bokani kumsang ni le song pasaria kha mission veng thlang ko shan Naupang Inkhawm te hian ko shan golden jubilee pualin music video an lo siama thiang lim ti ni in he video hi
TV lama le YouTube pa te da chhuah ani kumsom nga chunga pathian min shwai na le min ven na zong te tarlan vek se na ni lova nima sela adin tira changa vo ini thlenga khailak om lova min kai shwai tu pathian ne na lom thu om sela zirtir tu le Naupang te mualiam to eng mazatan oma anni hi kan shirenga nakina wana hin takin kan nazai ho le ni ti kan ring ni golden jubilee min shwai thleng tu pathian ne na lom thu om ro se